Sang khazakwa samkwa pali February ni ruka khan sal tlang biala tangin Bawngkawn Kohhran tanga indang kan nia pastor tlang lahom hawin kan indanga mitlem te kan lania biakin po kan nei lawa mimal ina kan in khoma chuti lai chuan member potlem te kan ni Kohhran farha ta kan ni amaro su Pathian khongai na wangin kan lo thang ve zela member po kan lo tam tela tuna chuan dan zo kim ngot po sang khat zali lek lek kan ni to ni kan Kohhran hian silver jubilee hial kan lo thleng ta a kum sang ni le som le pakwa a hian silver jubilee po kan lo lom ta a heng kun sung zong zonga Pathian in a min fuai da hian kan lo ema thei to pen tran kan la tlanga silver jubilee po February ni khatatanga niru sang ni le sampako chung khan lim takin Kohhran hawa kan mangani heng a hian eng ma chuan tur kan nei lawa Pathian min thuai na liu lewana kong eng kima Pathian in min thuaya kan than ve zel na kong a hian kan lom mani